Love is never enough Ziaktu Emmy Chhakchhuak Chapter 37 Awi a nuam e, rin aiin thil a kal tluang a, Grace-i chuan a rawn ti hliai a. Vawiin hian meeting kan nei dawn a, contract siamin thawk ho tak tak kan ni tawh bawk dawn a ni. Ka pa pawh ka hrilh vek tawh a, min chhuan thu a rawn sawi ve luam bawk. Chu chiah, thla khat velah kan ti fel vek chu a nia. Mahse kei chu hetiangah kan zin mai mai kha sia, ka la kham lo. Baby chuan a ti ve nghal vat a, kan nui ho dar dar. Kan haw nghal dawn pawh a ni em lo a, sample kan siam tir vel te kha nghah kan ngai dawn a ni lawm ni? Pakhatin a rawn tih chuan lu ka bu nghat, mahse chu pawh chu a rei tawh kher lo ang. Kan kalna tur building kan thleng a, Staff ho pawn min lo hre nghal vat a, nui sangin Jenny khan min lo chhawn a, a rukin Benjamin ka zawng ru ruai a, mahse a hmel hmuh tur pakhat mah awm lo. I u hi a la dam tha lo a mi? A tawpah chuan ka zawt ta tawp. Kan thaw ho na lawm nan thil ei turin kan chhuak ho a, midang chu an hlim bawk a, an titi barh barh a. Keimahni lam Mizo nula pali kan ni a, Jenny te lam erawh amah chiah Mizo niin an company designer a rawn hruai ho chu hnam dang an ni thung. Mahse tawng lamah harsatna nei kan awm lo bawk a, kan inkawm thei viau thung. Aw, dam tawh e, a luna kha chu luna benvawn hi a neih vang a nih kha, ngaihtuah lutuk duh suh a rawn ti mai a, ka lo nui lui sak. Mahse, a dam tawh anih chuan ka call pakhat mah a chhang thei lo erawh ka rilru tak chuan ka lawm lo ru viau. I u in accident a tawk tih te ka lo hria a, chumi vang chu anih ka ring ve ngawt a, ka ti nawn leh hram. Eng ber nge sawi se ka tih pawh ka hrethiam tawh bik lo. Mahse, Jenny nu hi Benjamin-a nu dik tak a ni lo tih ka hriatna hian beiseina chhe te min la pe tlat miau a. Ahh nia, accident chu a tawk alawm, kei pawh accident ah chuan ka tel ve a, vanneih thlak takin na ka nei ve lem lo, mahse engvangin nge kan chungchang aw ni leh lo, ka u chungchang chu i ngaihven viau tih ka zawt thei che em, ka u hi i duh ti dawn ila pasal nei mai tawh tur i ni tih ka lo hre thawi ve bawk si a, a rawn ti a, ka taksa chu a khawng at. Ai, engmah ni lo, ka zawt mai mai che nih kha, ka ti ta ringawt. Ka taksa chau nghulh leh luak chhuak ut ut vang chuan kan hun hman chu ka ning ru ta viau leh nghal. A tawpah chuan kan intha then thei ta hram hlawm a, Dubai a kan kal chhan ber kan ti hlawhtling a, lawm viau awm tak. Mahse, ka rilru erawh a dam lo zualin ka hre ta tlat a, haw mai duhna ka nei rum rum. Baby, kan room ah dinner ei zuah kan let a, vawiin kan chhuah avangin zanin chu hnathawh kan awl dawn a nih hmel. Khum chungah a vang zawnga muin baby chuan a phone a lo hmet mial mial a, ka lut zui nghal. Englo, contract ber kan ti fel bawk a, lo han haw hmasak mai ka duh a, ka ti sap. Baby mu lai chu a rawn thu chhuak nghal vat. A hmel a chi ai nghal ringawt chu ka nuih lui sak bawk. Ka lo let ve dawn a mi a tih chuan lu ka thing vat. Hetah hian nang tal i la cham a ngai alawm, thil ti fel vek law law turin dik tak chuan ka rilru hi a buai vel vek tawh. Heta ka awm reng anih chuan thil thleng thei lo leh ni thei lo tur ngaihtuahin ka ah thei mai dawn ka ti chhuak halh. Dawt ka sawi lo bawk. Benjamin-a ka hriat atang hian ka thil duh ngai miah loh tur nia ka hriat kha ka ti chho tan mek si a. Kha pa vang kha a ni tiraw? a rawn ti sap a, ka nui tawi tak thung. Zing ka thawh atanga Zomuanpuia chiah ngaihtuah thin kha tunah chuan Benjamin-a a lo tel ve zel a, Zomuanpuia ka mitthla piangin Malsawmsanga hmel a lo tel ve te hi ka duh dan a ni lo. Mahse ka thu a ni hauh si lo. Ka nuna a hmasa ber leh a tawp ber ni turin Reuben Zomuanpuia chauh ka thinlungah dah ka duh a, chutiang ka tih theih lohna tura min daltu hi tlanchhiatsan mai loh chu tih theih dang ka nei lo. Ka kalsan vat lo anih chuan zawi muangin a lamah min hruai zel si a, Reuben Zomuanpuia laka tanga min hruai hrang thei tur thil chu tlanchhiatsan vat ka duh ber a ni. Angel, a pawi reng reng hleinem, i nuna mipa dang lak luh hi. Kum nga zet a liam tawh a, tuman an dem lo ang che. He pa hi i duh a nih chuan tlanchhia san aiin hma lam panpui nan hmang zawk ta che. Ni e, U Rinzuala chu ka khawngaih lutuk a, mahse nangmah hi i pawimawh ber a, chuvang chuan Baby chuan min hrethiam takin a rawn ti zui vat, mahse a tawng lai pawt chatin lu ka lo thing nak. Tuna ka awm dan hi ka duh alawm, midang nena bul tan leh ka duh loh vangin tlansan pawh ka tum a nih hi. Nakinah ka u leh ka naute ka hmuh hunah hetah hmangaih dang neia an bula ka kal a nih chuan an lawm miah lo ang. An pa fain thik thu chhe tak an ni si a, chuvang chuan a tawp thlengin an tan ka awm reng a ngai alawm. A nih loh chuan an bula ka kal ve hunah min lo be duh lo ta se engtin nge ka tih ang? An tel lo chuan engmah ka ni lo asin ka ti nghal vat. Baby pawhin ka rilru chu a hrechiang tawh bawk a, min hnem tuma tawngkam chhak chhuahin keimah a awmzia nei lo tih a hre bawk a. Engmah a sawi ngai ta lo, hmeichhe rilru dawi tak a nih avang hian ka dam lo tih pawh hi sawi chhuah a ngam lo ni berin ka hria. Baby nen chuan kan titi malh malh a, ka phone atangin ticket pawh kan book fel tawh a. Naktuk zing dar sawmah chhuak turin zan a tlai tawh avangin ka chhungte ho chu zingah ka haw dawn thu hrilh ka tum bawk a, U Rinzuala erawhin min rawn phone hlauh avangin ka hrilh a, Airport ah min lo lam tur thu pawh a sawi ve thlap. A thinrim a reh deuh a nih ka ring ve ta ngawt a, ka hahdam huai bawk. Thawm ka hriat avang chuan peih lo zetin ka meng a, Baby in ka kawngah min lo khan bet tlat leh nghal. Muthilh leh mai ka tum chu kan room kawngka rawn kik deuh dawt dawt ri ah chuan ka thu chhuak nghal hlawl. Baby pawh a rawn rum chiah chiah a, a rawn meng ve hram. Thawm ka hria in ka hria, kan kawngka pawnah sawn ka ti takah chuan baby chu a rawn thu chhuak a, security lam call a rawt a, mahse kan thenawm room ten buaina an nei a nih loh pawn Grace-i te pawh an ni mai thei a, en fel hmasak phawt tha ka ti thung. Nangin va hawng la, misual an nih chuan staff te ka lo be nghal ang. Room kawngka bula dingin baby chuan a rawn ti a, ka ner nang. I dawi thei e, ti nang nangin kawngka lam chu ka pan a, in la huai zeta kawngka ka pawh hawn rualin taksa lian zet hian min kuah bet nghal thlawp a. Lal baby lah chu misual ti chulin a la au zui a, Benjamin-a maw baby bawk chuan a rawn ti leh hnuhnawh. A rit ania min lo pui teh Ka tih takah chuan harh chhuak thutin min rawn pui a, thutthlengah kan kuah phei a, Baby-i tui la turin ka hrilh nghal bawk. Ka ding ngil tur chu ka banah rawn vuanin a taksa ah chuan min kuah bet nghal thlawp a, ka lo inring bik lo nen ka rak chat. A pawi ka ti lo. Pasal nei mai tur pawh ni mah la, pawi ka ti lo. I bula awm hi ka la thlang tho Lalruatpui. Pasal nei dawn mah la ka pawi ti lo ka ti a nih chu. Ka beng bulah chuan a rawn ti thawp sup a, chet ngaihna reng ka hre lo. A aw ri hriam zet mahse natna khat chuan ka taksa chhung hi a nghawr dawt bawk. Ngati nge i va rui ve tih leh thawh ka tum chu min kuah bet nghet tulh tulh a, mahse a hmel hmu turin ka inbengkang ta deuh hret tho. A mitmeng thim khup leh sen rum chu ka u thinrim mitmeng chiah chiah a ni. Duh lo thin viau mah ila amah hian ka u ka hmu zel si hi ka buaina ber chu a ni. Thla khat chiah nang hi ka la tawng che, mahse engvangin nge ka hringnun tam zawk hi i bula hmang tawh ang mai hian ka inhriat tlat. Rilru buai pawh min ti mah la pawi tihna ka nei lo. I lo lan hma daih atang khan zan tam tak ka mumangah ka hmu tawh che, vawi tam i aw ka hria a, I nui ri, i tap ri leh lawm lo aw ri zawng zawng hi ka hriat hnu vek an ni asin. A kut lian leh lum vung vung a ka hmai rawn khuap chuan a ti sup a, ka meng buai nak. Baby pawh chuan min lo en ve reng a, a mitmengin enge thil awmzia min zawt a, mahse chhanna ka nei bik lo. A taksa lum vung vung ngheng chuan a ban hrawl zet chuan ka taksa chu a pawm bet tlat a, reilo teiah kan room kawngka an rawn kick a, baby in a hawn rualin Jenny leh mipa pakhat an rawn lang nghal. U, ngatinge hetiang hian i awm a? a rawn ti vat a, min melh leh zawkin. Tihpalh lutuk, a lo kal ang tih kan ring pha lo a, ti vatin Benjamin-a min rawn kuahna kut chu a pawt phelh a, a rawn hruai pa chu an driver kha ni tih ka hre nghal mai bawk. Ka tihpalh lutuk aw tih leh kan room atanga chhuah an rual a, engmah sawi emaw zawhna hun pawn awm lo. Baby nen chuan hotel corridor a an inkuah chhuak chu kan en zui ta tawp. Ngati nge tikhan a rawn awm a? Baby chuan hrilh hai zetin a ti ha a, ka hre bik lo tih nan dar ka san ak thung. A room a a luna kan buaipui kha ka hmuh hnuhnun ber a ni a, ka rilru a tihbuai sa tawh nen khatiang khan a rawn awm leh a, ngaihtuah zui lo thei lo tur hian min siam a ni ringawt. A mak e, accident a tawhna chu a lu lama sawh dik lo a ni hial ang a, a pawm tlat che bawk sia min ti hlau hman lutuk a, khum a lawnin a ti nghal niah niah a. Engmah ka sawi ve lo thung. Kan mut fel leh meuh chuan dar thum a ri tawh. Baby chu a muhil nghal mai a, kei erawh Benjamin a ngaihtuah luat vangin ka harh tulh tulh. A mumangah min hmu thin a tih te kha dawt a sawi ka ring si lo. Mahse ka ngaihtuah hian mak ka ti tulh tulh. Ni lo, haw vat ka ngai tak zet ti sapin puanin ka inlukhuh ta tawp. Airport thleng baby in min thlah a, zingah khan U Rinzuala'n mi zai tur a nei avangin ka thlen hunah min lo lam hman loh tur thu a rawn sawi a, mahse kan driver ka pa in a rawn tir dawn thung. Nizan ka mut miah loh vang nge Benjamin a awm dan vang khan ka nun ram hi a hniam deuh nghulh a, tukin zing ka thawh atangin ka thawk a nuam lo viau bawk. Mahse baby i engmah ka hrilh duh lo, a hlauthawng hma thei bawk nen ka ti chi ai ang tih ka hlau. Aizawl ka thlen chuan driver in min lo hmuak ngei a, kan in tlawh hmasa a tlang nghal lo in thlanmual lamah ka kal hmasa a, driver hnenah motor a min lo nghak tur a tiin ka u thlan lam pan chuan ka kal a, tun tum chu amah ka ngaihzia lam ai mah chuan mipa dang ka ngaihven avangin ngaihdam ka dil a ni mah zawk. Ina ka luh rualin ka nu in min lo lawm vat a, ka pa pawh hna changa rawn ban hma tur thu a sawi a, mahni ina han luh takah chuan thla a muang suai suai mai. Ka nu nen thil ei pahin kan inkawm a, ka room a ka chhoh hnu chuan shower neiin ka nei zuah ka tih thin ang bawkin ka u shirt chu ka inbel nghal a, khumah chuan ka mu thla nghal dat bawk. Mit ka chhin rualin a hmaa Zomuanpuia hlir hmu thin kha Benjamin-a hmel ringawt kha ka ngaihtuah leh nghal a, duh lo takin ka lu chu thing vak mah ila awmzia nei chuang si lo. Ka taksa lum pup pup vang chuan mit ka meng chhuak kawk a, ka thin phu rang leh ring zet vang chuan chil ka lem nghal khalh. Khua lo thim vek tawh leh nghal. Khum atang chuan thoin inhnuaiah chhuk tum chuan room ka chhuahsan a, mahse ka phone ka theihnghilh tih ka hriat rualin ka let leh nghal. Step a chhuk pah chuan ka phone chu ka en a, baby call a tam ngang mai. Inhnuai ka thlen thlak rualin baby chu ka call a, choka lamah ka nute tawng ka hriat vang chuan ka phei nghal bawk. I lo call a mi? Ka phone ka lo silent daih a, ka ti nghal vat a, mahse a thu rawn sawi vang chuan ka tawng laklawh lai ka tawp dat. Tu maw lo kal a? Ka ti sap, ka aw te chu a khur ti tih hial a nih chu. Benjamin-a kha i chhuah hnu khan a rawn kal a, i let tawh tih ka hrilh hnuin a rawn zui che an tiin ka hria, Baby chuan phone atangin a rawn ti leh nghal a. Kan choka ka lut chu min hnung chhawn zawnga mipa thu chu thin phu dep depin ka en a, ka nu in min rawn hmuh rualin nui chungin min rawn ko nghal bawk. Min hnung chhawn a mipa thu chu muang changin a rawn inher ruai ruai a, a hmel ka hmuh chuan ka ang nghal phiau. Engvangin nge hetai awm? Midang pawh zah zo lo chuan ka ti ta tawp. Aizawla awm pawh mak ti tawh nak a laiin kan inah a lo lut leh zel hian min chhawng tak zet. Benjamin Malsawmsanga POV. U, i tha em? Mit ka men ruala ka hmuh hmasak ber chu Jenny a ni. Angel-i kha hmuh beiseiin room chhung chu ka hawi kual a, mahse a hmel hmuh tur a awm hauh lo. Miss Angel-i kha chu driver ka thlah haw tir tawh, lungai suh, a hotel thlenna thleng him takin a va thlah tih pawh ka chian vek tawh a nia. Ka ngaihtuahna hria ang mai chuan a rawn ti leh vat a, thaw chhuak hawkin ka thu chhuak ve nghal. Nizanah min rawn lam leh hman loh chhan kha kha nu vang kha a ni tiraw? Khum sira ding ngar chuan a rawn ti leh nghal zat. Zawhna ngah viau zel thin suh, Duati ka ti sup. Ka mit kham rum vang chuan mit ka chhing nghal sawk bawk. Nizan khan Jenny rawn zin haw lawm nan a thiante nen an leng chhuak a, min rawn biahin a ruih deuh avanga amah lam turin min rawn ti a, mahse Angel-i vang khan ka tih tur ber ti loin ka let leh ta daih kha a nia. Flashback. Pawna harhfim lo tih hriat zeta a lo ding chu ral khat atang pawn chiang takin amah ni tih ka hre thei. A harhfim lo tih ka hriat chuan min ti thinrim nghal viau leh nghal. Jenny ka nau zawk pawh hriatthiamna zau tak nen ka en thei thin kha a nia. Mahse he nu Angel-i chu ka thei ve hauh lo. Kalsawnpui ka tum chuan a chang ve ang tlat leh nghal a, a kawngah man betin Jenny ka bia a, ka lam hman dawn lo thu leh a thiante ruala rawn haw ve mai turin ka hrilh zui nghal a. Lawm lo tih hriat zeta Jenny min chhanna chu ngaithla zui loin ka phone ka hmet tawp a, ka man beh mek hmeichhe thin chhe ve zet chu pawm kang lawpin ka motor hunna lamah ka kalpui nghal pawk pawk. Passenger seat kawngka hawngin ka nghat lut nghal hmuk a, thinrim khum chiam tum mah ila eng emaw tak min dangtu hi a awm leh thin. A thutna atanga rawn chhuah tum chuan a hmaah ka ding nghal hmiah a, a hma zawnah ka thu hniam nghal run. A mitmeng si sap leh a biang leh hnar sen hlar chu a hmuhnawm viau leh nghal. A thu rawn sawi vang chuan thawk leh khatah ka thinrimna chu thli in an chhem bo vek ang mai hian a reh nghal duak bawk. Vawiin lenga ka biak loh avangin ka chungah a lo lungawi lo a nih chu. A ti tak tak nge a rui avangin a sawi ve mai mai chu ka hre bik hauh lo. Mahse ka chungchang a lo ngaihtuah ve a ni tih ka hriatna hian min ti lawm tak zet. Lawm lo tih hriat zeta a phun bai bai chu eng nge ka tih pawh ka hriat hmain a biangah ka kut a khuapin a hmui sen no chekah chuan ka fawp nghal chawt. Engtin nge ka ka atang khan naute tih tawngkam kha a rawn chhuah pawh ka hre chuang der lo bawk. Ka inlak hran rual chuan min beng emaw engtin emaw taka min tih ka rin nen a khawng at a, khawlaia kan awm miau vangin kawng sira light eng dul deuh raih chuan a mittui chu a chhun tle deuh sap a. Vawi leh khatah chhuak zet a rawn chapin a mittui chu dan sen rual loin a rawn dir zawih zawih a, a phalna loa ka fawh vang emaw tiin hrehawm ka ti hman a. Mahse mak takin min haw lo chuan ka nghawngah min kuah betin chhuak zetin a rawn chap rawih rawih chu ka chhung lam hi a fan ngawih ngawih ni ber. Motor chhungah chuan a muhil nge mit a chhing chial a, an hotel kan thlen hnuah pawh a harh mai loh vang chuan vawi thum ngawt ka tlan kual pui a, a tawpah chuan kan in lamah inkhalh haw in kan inah a vawi khat nan hmeichhia ka hruai haw chu a nia. Kan awmpui kawngka lo hawngtu mitmengah pawh mak a tihzia a lang chhuak hial. Hmeichhe pangngai ni loin hmeichhe rui chatthla a la ni zui tunah rih chuan ka khumah chuan mutin a rum nghal chiah chiah a. Nui suk a kun hniamin a vawi hnih nan a hmuiah chuan ka fawp nawn leh hram. Inla hrang ta mai lo chuan a muhil lai chu ka thlir reng a. Hmel tha vur tih a sawi tur a ni lo, mahse a hmel hi a hmeichhia bikin a nu ru riau a, a sam dum hlap ni lo uk deuh kharh chuan a vun a ti lang var deuh vak bawk. Ka en chian pauh che leh ka hriat nui ang tulh tulh si, ka ta ni thin ka tih bo tak ang mai i ni naute ka ti chhuak sup. Rum chiah chiahin a rawn inlet thak a, ka ban khuma ka innem khalhna chu a rawn kuah bet nghal zat bawk. Sir zawnga a mut takah chuan a beng zawn hnuai lam vun var har a, khua vang pahnih awm dun chuan ka mit a la nghal chat. Sexy reuh hle mai ti supin ka insum hman lo, a khua vang awmna chu ka hmuiin ka nawr sak nghal vang vang a. U, a za nia, a rawn ti chhuak sap a. Ka inrin hmain ka nui chhuak hawk, a kut chuan ka hmai chu a rawn dap vat a, mahse a muhil zui leh nghal mai thung. A tawng vaia a thil sawi mai mai pawn ka rilru tibuaiin ka ngaihtuahna a vah kual tir ruai zel pawh hi a mak a ni. Khum bulah chuan chair pawt hnaiin ka thu run a, ka lam hawia Angel-i muhil thaw sak sak chu ka thlir ning thei mawlh lo a ni ber. Shower ka nei zo ka chhuak chu a lo harh ve chiah a, Kei hian ka duh tih ka pha lo, ani pawn min ngaina tih ka hria. A laka ka feeling neih hi rei lo te chiah la inhre mah ila, a nasa viau tih pawh ka hai hek lo. Mahse, a muhil a rawn harh chuan engmah sawipui chu sawi lo, min tlanchhiat san a tum ta zawk chu ka lawm lo ngawih ngawih mai e. Min ti lui suh, chu tawngkam chuan min deng dawt a nih chu. Ka lu chhunga thawm bengchheng zet chu ni dang ai zawngin a nain a bengchheng zawk a, ka lu chu rawn puak keh tur ang mai hian a awm a ni ber. A bak engmah ka hriat zawm tawh lo bawk. End of flashback. I la dam tha lo ania, vawiin chu mu hahdam rawh, office chu keimah ka va kal ang. Khum atanga tho chhuakin ka thawmhnaw dahna ka pawt hawng chu a rawn ti vat a, ngai pawimawh lo zet chuan ka thawmhnaw lak chhuah chu ka inbel nghal mawlh mawlh. U, a mak e, a rawn ti vin nghal hlar chu thaw hawkin a lam chu ka hawi ta ruai ruai. Hna ah ka kal dawn lo, ka ti zui sup. Angel-i hmu tura kal ka tum ta zawk. Tukin khan engmah ka sawi tum ka sawi hman lo. Chuvang chuan min duh ve emaw min duh lo pawh ni se, a laka ka rilru put dan hi hrilh hriat ngei ka duh. Kha nu kha i hmu dawn a nih chuan a chungchang hriat tur i nei. Ka pheikhawk ka bun zo ka din mar vut rual chuan ka hmaah Jenny chu a rawn ding a, a rawn ti fiak that. Sawi duh suh, ka hmu dawn tho a, ka zawt ve mai ang, hna ka li ngaih kha va insiam rawh a tlai tawh. Nui lui sukin ka ti let a, Jenny erawh a dinna ngaiah chuan a la ding ngar thung. Pasal a nei dawn, ka kal pel tur chu a rawn ti sap, ka pen lai chu tawp chawtin Jenny chu ka melh nghal ngur. Engmawi sawi kha, ka hriatsual a nih ring chuan ka ti let nghut. Ngaihven vak suh, pasal hual nei lai a ni tih ka hria. Nang vang mai hian a pasal hual chu a kalsan duh ring suh. Kum nga, ni lo, chu aia rei chu an inzui tawh tih pawh ka hria. Angel-i te chhungkua hian damdawi in an nei a, chu pawh chu tunah hian a pasal hual chuan a enkawl mek. Chuvang chuan ngaihven zui tawh suh, i chang dawn chuang lo, a rawn ti leh nghal zat. Engtik laiin nge ka thawmhnaw dahna kawngkhar ka hnek ka hre hauh lo. Ka kut thip sa hut hut chu engah mah ka ngai lo. Chu ai chuan ka taksa chhunga meipui alh hluah hluah hi ka beng dai thei lo ang tih ka hlau zawk. Ka van duai tak zet, a vawi khat nan duh ka nei ve a, mahse midang ta lo ni reng a. Ka motor chhungah chuan thu in sehchilh nawkin ka phun chhuak sup. Kar khat zet a hmel ka hmu tawh lo, mahse ka hmuh thin lai ai mah khan ka ngaiin ka ngaihtuah nasa zawk thung. A hotel thlenna ah amah hmuh ka chak apiangin kal ka ngaihtuah thin a, mahse pasal nei dawn tih ka ngaihtuah letin ka indang lui leh hram thin thung. Motor chu chak zetin ka khalh chhuak a, ka tih din meuh chuan Grand Hotel hmaah kan lo ding reng tawh. Min ti a zo dawn ti ngawtin kiai sukin motor atang chuan ka chhuak a, ka thinlungin a thlakhlelh em em hmeichhe awmna room lam chu ka pan zui nghal. Kawngka chu ka chum nghal dawt dawt a, ka mitthla ah Angel-i hmel ngawt ka hmuh vang chuan tuna ka hmu lo anih chuan ka â tak ngial dawnin ka inhre miau. Pasal hual maw, neih pawh an la inneih em hleinem, a ni lawm ni? Sehchilh nawk chuan tiin kawngka chu ka chum leh bur bur a, a tawpah chuan an rawn hawng ve hram. Mipa shirt dum lian zet hain tho phang tih hriat zetin a sam chu a bawk tum at a, a hmel hrilhhai hmel zet chu enin ka then nghal suk. A taksa chu ka kuah nghal hmuk a, ka hmuh chuan ka sawi ang ka tih zawng zawng kha engmah sawi chhuah tur ka nei leh miah lo leh nghal. Min kalsan mai hlau chuan ka kuah bet tlat a, min hlau lo a, min hau lo a, min dan loh bakah awm hran a tum loh vang ringawt pawh chuan ka hahdam huai thei. U, i motor chu driver in a rawn hawn mai ang. Ka motor a luh ka tum chu Jenny-in a rawn ti vat a, ka banah min vuan bet ran bawk. Chutiang a ngai lo, ka inkhalh haw ve thei ti hmukin motor ah chuan ka lut ta tho. Passenger seat lamah Jenny chu a rawn thu lut ve nghal. Engtin nge hetah ka kal tih i hriat? Motor ti nungin ka ti hmuk. Min rawn bia a, a rawn ti tha ve mai a, ka ner sawk. Chak zet chuan ka tlan chhuak a, Jenny in ka speed hniam deuh tura min tih pawh chuan ka ngai pawimawh duh lo. Thla khat chiah ka la hriat hmeichhe lakah heti taka ka chak lo chu ka inhaw hluah hluah. Jenny au that rualin steering chu ka herh kual nghal pawp a, kan hmaa motor pawh chu a ding ve chawt. Zan rei a ni hlauh a, motor an tam lo bawk nen kawng zau lai a nih bawk avang chuan kan che sual em lo. I tha em? ti sup a Jenny lam ka hawi chu a lo inveng ve hman lo a nih ka ring, a thutna kawngka lamah a chal a tauh nge a rawn thi nghal chiam chiam. Aw ka tha a rawn ti ve tho a. Hrep tak chuan a thi ti hrawkin ka thutna lam kawngka chu ka hawng a, a hma ang bawkin ka lu chu a rawn na chhuak leh nghal. Ka lu thing nawkin ka chhuak zui vut a, mahse motor ka chhuahsan rualin ka kaihza tha chu a rawn tliak hnawk mai. Midangin min rawn buaipui laih laih a, Jenny mang ang min au ri te chu an hla viau mai. Ka taksa chu a chau ngawih ngawih tih zawng ka hria. U, i lo harh tawh a, pa, nu, a lo harh. Mit ka men rualin Jenny chu a au nghal chul a, ka pa te pawh an lo lang vat. Ka that leh that lo min zawt luam a, mahse chhanna ka pe miah lo thung. Tute ngei nih? ka ti sup. Jenny chuan phawk zeta min enin, U, a rawn ti sap. Ka zawh cheu chu, tute ngei nih? Kei hi engtin nge Benjamin-a ka nih daih theih? ka ti chhuak nghal hrawk. Kha nu khan thil dik lo eng emaw hrilh che nih kha. Kan thusawi hi ngaithla rawh, Jenny chuan a rawn ti nghal vat a, thinrim zetin min vawnna kut chu ka thing thla nghal sawk. Zomuanpui, ka pa chuan a rawn ti chhuak hrawk a, ka khi nghal suk. Ni e, kha kha ka hming dik tak a ni. Engtin nge tah hian ka awm theih? Ka chungah eng eng tih teh hrep a, ka ti leh hrawk. Ka lu la hai deuh ruai vang chuan lu ka thing leh sawk bawk a. A ni lo, ka pa hrilhfiah tum ve ta che, Jenny chuan a lo ti nghal vat. Bawihte, engkim a hre vek tawh a nih kha, sawtna a awm tawh lo ang. Ka pa chuan a ti zuai ruih. Jenny chu ka nu in pawnah chhuah pui a, khum sira chair chu pawt hnaiin a thu thla nghal hmuk. Tungei nih, engvangin nge i fapa anga min enkawl? Chuan ka lan dan te hi chair ah ka pa ni lo, ka pa ni lo, mipa thu chu melhin ka ti hmuk a. Engkim i hre chhuak tawh ni maw? Hre lo hlen la tih erawh ka duh tak zet mai a rawn tih chuan ka bo tulh tulh. Nautei nen accident kan tawk a, engvanga heta awm daih daih nge ka nih ka hre lo tak zet bawk. Thil awm dan chu min hrilhfiah vat mai rawh ka ti hmuk. Ka fapa chu i la ni reng a nia, Pu Nunsanga chuan enkawlin chawi lian che mah se ka thisen atanga chhuak ka fapa chu i la ni reng a nia a rawn ti ve ta sup. Ka pai ni maw? Chu chu lo awi ta pawh ni ila, heta ka awm chhan hi ka la hre chuang lo, ka ti leh ta nge nge. Ka pa chu a rawn nui ve suk a. A hmasa berah chuan ka hma ka sial vang a ni e. Ka chunga i lawm lo a nih pawn ka hrethiam lutuk che. I nu, ka sawi awmzia chu nangmah hringtunu in a pai lai che khan ka nupui hmasa zawk kha a rai ve mek a, Hmingmawi kha pasal nei lai a ni bawk nen ka nupui hmasa zawk chu neiin Dubai ah hian kan pem ta daih a. Chhungte puihna nen sumdawnna ka din chho a, ka nupui pawhin fapa hring a, nang erawh Mizorama ka rawn zin chang chuan ralkhat atangin ka lo thlir ve fo thin che. Nunsanga leh Hmingmawi an inthen khan enkawl che ka tum ve viau a, Nunsanga pawh kha ka rawn be nghe nghe. Mahse, Pu Nunsanga te nupa khan an phal lo a, an hmangaihzia che pawh ka hre chho a, nangmah ngaihtuah loin hun leh kum ka hmang chho ve thei ta bawk. Vanduai thlak takin kan chhungkua in accident kan tawk a, kang mai kan in a chhuakin ka fapa Benjamin-a chuan a nu chhanhim a tumna lamah a nunna a chan nghe nghe a, kei erawh hna thila ka zin lai a ni nghe nghe thung. A hnuah tuna ka nupui nen hian kan innei a, ka taksa lamah dik lo a awm vangin i nu nen hian fa kan nei thei ta lo. Mahse Jenny hi i nu in a rawn hruai lut a, Kan khua erawh a har bik lo. Accident in tawh lai kha Mizorama ka rawn zin lai tak a ni a, inchhungkaw buaina pawh kha ka rawn hre ve hman nual. Champhaiah hmuh che tuma ka rawn kal lai a nih vang khan damdawi inah ka hmu ta reng che a, accident vangin i thluakah thi a tling a, thisen i hlauh hnemin i na viau nghe nghe. I van nei em em chhan i hria em? I bula ka lo awm hlauh kha. Kan blood group hi O negative a nih avangin midang thisen pe mai tur che kha an awm lo. Mahse keiin ka pe thei che. Mahse doctor thusawi chuan ngaihtuahna dang min pe tlat a, ka thisen zawm ka fapa la dam zawk i ni a, ka bula awm turin ka duh che a. Doctor in i rawn harh hunah i lui sawh nat em vangin nghawng a nei dawn tih a sawi khan i pa biahin inremsiamna ka neihpui a, min melh chung chuan za lo zetin a then leh suk a. Inremsiamna chu ka pa chuan a pawm a maw? Kei min thawn bo hi a remruatna maw? Inse ruh ṭawlh ṭawlh chuan ka ti hrawk. A tawp thleng a ka pa in min thawn bo a duh chu ka rilru hi a na tak zet bawk. Duhthlan tur a nei tlat si lo a, ka bula ka hruai ve che a phal lo a nih chuan thisen tla chhamin i thi mai dawn si a, i pa ve tho a ni a, i dam kha a tan chuan a pawimawh ber a ni ve tlat. Ruang nangmah ang tak ka zawng a, hmel hmuh tlak loin kan siam bawk. Nunsanga nen kan inremsiam miau a, nangmah vuiniah che pawh ruang hmel hmu an awm lo. Champhai atang khan i thi tih an nem nghet tawh bawk a, nang erawh ka bulah ka hruai ta daih che a, mahse harh hunah i hriatna bo ang tih kha chu ka hre lawk bik lo takzet. Pangai taka i rawn harh chhuah chuan kan bula i awm duh dawn lo tih pawh ka hre chiang. Engkim kha risk tak meuhin ka kalpui ve bawk. Mahse chung lam hi kan lamah chang nge i rawn harh hmasak ber khan engmah i rawn hre lo. Khat atang khan surgery doctor thiam tak ka ruai a, tlema i lan dan ti danglam turin Jenny leh i nu chiah in an hria a. Ka fapa Benjamin-a hming ka pe bawk che a, i pa pawn a hriatna a la rei lo. Harh chhuak thei lo ang char charin ka sawi che a, mahse thup reng thei erawh a ni ta lo a. Engmah hriat tawh lohna hi remchangah ka hmang a, a chang chuan hreawm pawh ka ti. Mahse, ka fapa ka bula i awm theihna nih chhung chuan ka zep char char mai ang tiin ka inhnem a. I pa in i harh chhuak tih a hriat khan min rawn ngen a, a fanu nen vawi khat chiah inhmuh tir a chance pe turin ka hnial fit thla thak nan ka hma ka sial em vanga ka fapa nun ruak erawh thiam ka inchan bik si lo a, engkim huamin ka lo pawm a, Nunsanga sawi kha a dik chiah bawk, a thinlung lal fanu a hmuh chuan i dang zo bik lo ang a ti a, nui sukin a rawn ti leh a, ka kut chu a rawn beng thuk thuk bawk. Hotel lamah rang zetin ka inkhalh chhuak a, ka phur tluk zetin ka huphurh. Nautei hmuh a engkim hrilh hlan ka nghak hlel a, mahse min lo dawnsawn dan tur ka hre lo, ka thi tawh a ngai ngei dawn si a. Hotel room a rawn inhawn rualin Nautei chu ka zawng nghal ruai a, Baby in a haw tih a sawi chuan ka thaw hawk. Chhuak hmasa ber tur ticket lahin ka um zui ve nghal a, engvangin nge ka nupui chu ka um zui loh tehlul ang? Hotel ah innghatin ka pa ka phone a, engkim ka hre tawh tih ka hrilh chuan a aw changin a lawm tih ka hriat sak nghal. Nautei nen kan chungchang pawh ka ngaihdan a la ngai reng tih ka hrilh nghal hmiah. Zanriah ei turin min rawn ti a, keiin nautei ka bulah ka hruai tur thuin ka chhang thung. Ni e, rei tak tiang thu an lo zep avang hian ngaihdam rih mai har ka ti a ni mahna. Zanriah kan kil lai chuan ka nu chu ka en leh vang vang thin. A hmel chu a tla ve dak a, ka pa nen engmah kan la sawi chhuak lo miau a. Nautei erawh in ka thlen atangin ka la hmu miah lo. Ka nu sawi dan chuan a muhil a nih hmel. Bawihte, i lo tho chhuak tawh a, hei inleng kan nei a nia. Ka nu in hnung lam ena a tih rual chuan ka inher a, Nautei hmai dang var pap chu ka nuih ta suk. Eng nge i lo tih ve ngawt? a rawn ti nghal sap chu ka ner sawk thung. I pasal ka awm ve reng lai a, pasal dang nei tum hi ka en liam mai che i ring ami? ka ti sup. A hma ai zawngin a hmai chu a dang leh nghal. Eng eng mawi sawi kha? a rawn ti ban chap. Ka nu pawh chu a lo hawi phawk hra. Kan inruk lai rengin pasal dang i lo melh hman a, i pasal hi ka lawm lo ka ti a nih chu ka ti leh hmuk. Ka nu mak ti hmel chu ka pa in Reuben-a ka nih thu in a lo hrilh nghal zat a, ka hma zawna hmeichhe taksa awn riai riai chu rang zetin ka pawm kang nghal nawlh.